mangai na in angha na mun thin nga na mangai na chuan a hmun a hmuta zan khat lek chunga thil thleng ani lo ma se mangai na chu a nge a ati tak zeta angil nei bok chuan eng anga thinlung vot le huat na khat po ni se ti nem theina anei ani thilte takte atang hian a in tan thin ani rindika chuan ruat felan a lekha zir tur thil thuwa a pui thu kanu a hrila nu a fingin lekha a thiam khawp a sin chuan thil han sawi te hian uluk takin a ngai thla thina midang ang ani lo ati a tlai khat chu du awma chu kan in kawtah a infiamin a tlan vela a tawlh thluta hlohp maia a khup a sawh pila a tapa ruat fel a lo kal lai tak ani a ani chuan lo pawmin a lo thlem a in lamah a tapa ban hnu in a lo pawm lut a hawihawm taka nui sekin kanu hnenah chuan du awma chu a hlan a a kal leh ta nghal a mahse kanu in a en zui dan chu ka en ringa engmah sawi lo mahse a mit meng chuan thu tam tak a sawi a a en danah chuan a ngaina tan tawh ani tih ka hre thei hun a liam ang zelin ka chhungten ruat felah an ngaih dan pawh a in thlak ve zel a ani kha ti fo tawh lovin ruat fel a ti in a hming ten an lo sawi ve ta a biakinah te in hmuh chang te hian kanu leh ka pa te chu a lo nuin a lo chibai hmasa thuai thin thil ken tur te awm se ka lo pui ang cheuh a ti vat thina mahse in tih tlang nel leh lutuk tumna ang chi emaw han in tah luh tum chiam na ang chi pawh kha a ti ngai chuang lo a tawk te in ramri pel lo nung chang hawihawm tawk te in a awm thin ani ka chhung te a lo pui a lo chibai te pawh hian nuam lo an ti tur khawpa lo biak leh han awm khum vel a nei ngai miah lova kalakah pawh engmah a phut ngai hek lo dawh theih taka min ngakin zahder takin a awm reng thin chung a chet zia chuan ani kan in kar mai ni lo kanu leh pa te awm dana danglam na thlen tur chu Sunday chawhnu tlai khat chu kan ei rel na vel ka sil fai laiin kanu chawka ah lo kalin min rawn bia a ani kha ka rin ang lo khawp mai a rawn ti a in her meuhin kanu chu ka lo ena ka lo ngai thla a ruat fela kha a dawh theihin a zia a zawi si nangmah ang mai ani a ti a ka bungat ringot thudang sawih bel tur chuan kanu hmaah chuan ka zam deuh tlat thlengkum pakhat sil tura min pek pa in a lo len duh chuan kan phal ania i lo hrilh dawn nia a ti ta a ka thlengkum ken lai chu ka thlo ke lo chauh ani ruat felan chaw a lo ei hmasak ber zanah chuan tlemin boruak chu a makin a rit deuh lek lek a kan reh deuh thup mai ka pa chuan engvak ma a sawi lova ruat fela chu a hawihawmin kanu leh pa a zahder thiam hle kanu ei rong bol te chu a tui a tih thu a sawi siam siam a du awma chu chawhmeh te a suah sak a nunu in a fruit pudding ei lai a pek ve te chuan zawi te in a lo nuin a lo ei ve mai a chaw ei khamah chuan ka pa chuan eng emaw a pa chung chang te a college chung chang leh a hmachhawp te a zawt a ruat fela pawh chuan tha takin a lo chhang ve zel a a haw hnuah chuan ka pa chuan engmah a sawi zui lem lo mahse ka hriat leh danin a hnuah zanah kanu kiangah chuan a felin a that khawp kha a lo ti a chumi atang chuan hmuh theih loh daidan na bang kan kara awm thin chu tlem tlemin a kiang tan ani tih ka hre thei chutachin chu boruak a lo danglam ta a in hmu turin a ruka kan chhuah a ngai tawh lova a hma angin ruat fela chu chawhnuah te kan inah lo leng lein inchhung chet leh nau awmah te min rawn pui leh thin tawh a kan in hnunglam kawtah te chuan naupang ho nen infiamin lehkhabu te kan chia thin ani a chang chuan tingtang te lo kengin a zai thin a a zairi ah nunui a lo lamin du awma pawh in a kut a lo beng ve nasa thei hle ani library ah te kan la kal dun fo thin a mahse biru tur ni tawh lovin kan kal ve hrim hrim thin ani chawhnu tlai khat chu kan bathlar atanga ni tla suar suar eng mawi tak kan thlir dun lai chuan ka kut rawn vawn pa in kan in hmuh hmasak ber kha ila hria em a ti a te reng mai ka lo ti vata du awma a tla tur i lo chhana ka ti leh a
nang po in min chan him asin a rawn ti sapa he khua ka hriat ngai lo leh hmel hriat ngai lo kara kawhar tak leh mal taka ka awmna atangin a ti leh a a dara nghen pa in tunah chuan i inah i awm tawh e kalo ti sapa engmah a sawi lo mahse ka kut chu a rawn hmel zual seua ka hmangaih hmasa ber a la ni renga mahse phal lo leh khap ani tawh lo kan hmangaihna chu hmangaihna zawi muang a lo thang lian niin nun nem takin a din hmun atan theih tawp chhoh in a sual a a din hmun chu a lo luah ta a hun leh rinna leh thudik hmangin ani khawi hmunah pawh he hring nun hian min lo kaihruaiin min lo kalpui ni se ruat fel a hi chu ka hmangaih hmasa ber ka theih nghilh theih lo tur chu ani reng ani a tawp ta.